Mi maktaduai tel chen theihna tura khawpui duan, mahse tumah cheng awm lohna khawpui i hre tawh em? US hian project lian tham, mega projects, pakhat atan dollar tluk leh ding awn 70 zet a hmang a, mahse vawiin ni thleng hian hman a la nih loh mai bakah tangkaina pakhat mah nei lo a awm tih i hria em? Tun tum zo pawh video ah hian khawvela mega projects tangkaina nei lo leh hlawhchham chiang tak tak kan thlir ho dawn a. Channel subscribe, like, comment leh share kha theihnghilh suh aw. Interstate H3, Hawaii Mega project kan sawi hmasak ber tur hi Aloha State, Hawaii a awm a ni a. Kilometre 26 a sei Interstate Highway 3 hian khawvel hmun mawi ber pawl a pal tlang a. A hmun hi a mawi em avangin lirthei vak vel te khawthlir turin an chawl ang a, traffic a jam phah ang tih an hlau hial a ni. Nimahsela, he kawngpui hi mawi viau mahse inhnialna tam tak chawk chhuak tu a ni tlat mai. Cold War hun lai, kum 1960 vel bawr khan ram ven himna leh sipaite veivahna atan a tangkai hle dawn a. Chhim lama Pearl Harbor Naval Base leh khawchhak lama Marine Corps Air Station te thlunzawm nan he project hi tan a ni a. Hna an thawh tan tur thu an puan chuan environmental groups hrang hrangin an do dal nasa hle a. He project lian tham tak hian mipui tam tak a hip khawm dawn avangin ram leilung fa, Native Hawaiians, te pawhin an duh lo hle a ni. Hetih hun laia environmental laws leh helai ruam hum him nan kawng kal dan an thlak vangin he project hi an chawlhsan leh hrih a ni. Kum 26 hnuah environmental chungchanga an buaina an ching fel thei ta a. US Congress in he kawngpui siam phalna hi kum 1989 khan a pe chhuak a, hna an tan ta a ni. Hma an lak tan atanga kum 37 hnu kum 1997 khan he kawngpui hi an hawng ta a. Interstate H3 hi an siamna leilung a rem loh em avang leh a siam nan technology changkang tak an hman avangin engineering ropui taka ngaih a ni a. Hei bakah hian lei verh changkang tak tak leh helai ram leilung a chhiat loh nan kawng hi chhawng sang takin an siam a ni. Project delays, Kawng kal dan thlak leh tunlai thiamna thar an hman vangin original estimate let nga zet sum an hmang a. He kawng siam nan hian dollar tluk leh ding awn 1.3 hman niin kilometre pakhat zel siam nan dollar maktaduai 50 vel an hmang a. Khawvela kawng kilometre pakhat man to ber a ni. Sum leh pai sen so hi tam tham hle mahse mi thenkhat tan chuan he kawng hi a tangkai lo hle. Kum 1960 vela ram ven himna atan mamawh a nih ang kha tunah chuan a nih tawh loh bakah Honolulu direct a pawhna a awm lo a ni. Helai ram leilung fa, Native Hawaiians, te chuan vawiin ni thleng hian he kawngpui hi an la hmang duh lova. A chhan chu an siam laiin an sakhaw hmun pawimawh tak tak tih chhiat a nih avangin he kawngpui hi an chhe dawngah an ngai a, an tan chuan tangkaina nei lo a ni. Nimahse kan sawi leh tur project chawlhsan tawp ai chuan tangkaina a nei ve ngei ang le. Ciudad Real Central Airport, Spain Spain hi Europe ram zinga khualzin ten an tlawh nasat ber pawl a ni a. Hei hi Ciudad Real Central Airport lo pian chhuahna chhan pawh a ni. Spain-a chawlh hmang tur leh khualzin te hman tangkai tura ruahman a ni a. Madrid khawpuia main airport a lun em avangin he airport hian a lo chhawk zangkhai theih an beisei a ni. He airport thar hi Europe a thlawhna tlan kawng runway nei sei panga zingah a tel a. Kum khat chhungin mi maktaduai hnih vel dawl zo tura ngaih a ni a. Mi maktaduai 10 dawl zo turin ruahmanna pawh siam chhunzawm leh nghal a ni. Kum 2009 khan hman theih turin peih fel a ni a. Dollar tluk leh ding awn 1.3 zet an seng a. Nimahsela kum 2020 khan he project a hmalatu ber company te chu an tla che thut mai a. Thil a buai zo ta vek a ni. An buaina bul ber chu he airport awmna hmun hi a ni a. Central Airport tih nimahse a awmna hi a laili lo hle a. Madrid khawpui atanga kilometre 200 a hla ah a awm a ni. Hei wang hian passengers ten khawpui atanga hla tak pan chu an peih lova. Tin, airlines lian tam zawkin khawpui chhung atanga flight operations nei an thlang zawk a ni. Airlines lian hovin an man duh tak lova chuan he airport hian kum 2020 khan leiba dollar maktaduai 350 a nei a. Kum 2030 ah phei chuan an lilam ta hial a ni. Lilam na a hlawh cham nual hnuah kum 2019 khan euro 10,000 lekin hralh a ni ta a. Hei hi a siamna senso aia let nuaih khata tlawm a ni. Tunlai hripui leng vangin sumdawnna tla chhe nasa hle mah se, Ciudad Real Central Airport neitu thar hian hman tangkai dan tur a zawng a. Passengers phur thlawhna te tum duh lo mah se, hripui leng vanga thlawhna service thei lo ho dahkhawm nan an hmang a ni. August 20 khan thlawhna 65 vel an awm tawh a, mahse hripui a ziaawm tak deuh vangin thlawhna tam zawk hi an service leh tawh a. Dollar tluk leh ding awn project hi khawvel puma khualzin te tan chuan a tangkai lo hle a ni. Naypyidaw, Myanmar Naypyidaw hi Myanmar khawpui tura sak a ni a, kum 2002 atang khan a rukin sipai sorkarin khawpui thar tur hi an sa tan a ni. Ram pakhat khawpui sawn hi thil thar a ni lova, Brazil, Egypt leh Pakistan te pawhin an lo ti tawh a ni. November 25 khan Myanmar sipai hruaitu in khawpui thar tur hi a puang a, mahse a hming a la zep hrih a. Thlali hnuah a hming tur puangin Naypyidaw tih a ni a, a hming awmzia hi Lal chenna in, The King's Residence, emaw Royal Capital tihna a ni. Khawpui an sawn thutna chhan hi hriat a ni lova, thenkhat rindanah chuan tuipui atanga beihna laka ta himna tur atan a ni a, arsi chanchin zirmi, astrologers, te thurawn vang a ni tih pawh an awm tho a ni. Khawpui hlui Yangon-ah hian mipui makta duai sarih vel an cheng a, khawpui thang zel turin a hmun hmain a zo tawh lova, kum 2050 ah chuan hemi let hnih cheng tura beisei a ni. Yangon hi lawngin a tlawh pawh thei a, British in an lawng sipai, British Navy, te a chhawr tangkai thei avangin khawpui atan a hmang a. Ram laili zawkah khawpui sawn pawh hi Myanmar tan chuan thil awm tak a ni. Khawpui thar project hi chak taka kalpui a ni a, vawiin thleng hian dollar tluk leh dingawn pali an seng tawh a. Naypyidaw hi mi hip thei tur bera duan a ni a, kawngpui len 20, Hotel District pathumah Luxury Hotels za chuang, Museums leh Yangon khawpuia Shwedagon Pagoda ang chiah siam a ni bawk. Mahse khawpui ni tura thil pawimawh ber a awm lo tlat, chu chu mihring cheng, populations, a ni. He khawpui tharah hian mi maktuduai aia tlem chu an cheng ve a, hengte pawh hi khawpui thar a nih hmaa khawpui daifim a cheng sa tawh an ni. Engvangin nge mipuite an chen duh loh kan tih chuan chhan hrang hrang a awm a, hriselna lam, health facilities, mumal loh, inzirna hmun, educational facilities, tha awm lo leh eizawnna a harsat vangin miin he khawpuia chen ngheh hi an hreh a ni. Hei vang hian khawpui rauhsan tawh a ang thin hle a, thlarau khawpui, ghost town, tiin an sawi thin a ni. Kawngpui len 20 zet te hi a ruak huai reng a, traffic jam tih vel an hre ngai lo. Kawngpui zau takah hian lirthei pakhat lek vei vak hmuh tur awm chang a awm a ni. Mi makta duai 3.5 dawl zo airport nei mah se, a lun ber lai pawhin mi dawrzawn khat vel bakin an hmang ngai lo. Shopping malls te hi ram dang palai awm ten kar tawpah an tlawh ve thin a. Hotel khual chhuanna hmun, lobby tam ber te hi a ruak huai reng mai a ni. Mipui pung zela engtik nia emaw chuan Lal khawpui, Royal Capital, ah hian mi cheng an la awm ve ngeiin a rinawm a. Mahse tunah hrih chuan khawpui maksak ber pawl a ni a, a ram chhunga cheng mipuite tan a la tangkai lo hle a ni. Forest City, Malaysia Forest City hi thliarkar siamchawp pali a awm a ni a, ramngaw siamchawp, artificial forest ecosystem, chhungah khawpui an din a ni. Forest City awmna hmun hi Independent City State, Singapore bul lawk a ni a. Singapore-ah hian khawvela lawng chawlhna lun ber pahnihna a awm a, economy lamah a thang nasa hle a, investors te a hip khawm nasa hle a. Hei vang hian Forest City pawh hian Singapore a hnaih avangin mi hip hle tur a beisei a ni. Forest City leh Singapore hi leihlawn hmangin dawh zawm thar a ni bawk a, minute 20 vel lek kal a ni tawh a. Awlsam takin Singapore-ah an lut chhuak thei dawn a ni. He khawpui thar design-ah hian ramngaw lam, green innovations, tam thei ang ber hman a ni a. Building chung zawlah phaitual hnim leh thingkung phun a ni a. Ngaw chhung ang thei ber turin siam chawp a ni. Khawpui kawngpui pawh a chhawng a siam a ni a. A hnuai lam veivahna leh parking space atan hman a nih laiin a chung lamah parks, sport facilities leh vantlang veivahna, transport hub, dah a ni thung. He khawpui Kawlphetha mamawh te hi renewable energy hmanga chawm tum a ni a, kum 2035 ah zawh tur niin dollar tluk leh dingawn za sena tur project a ni. Thliarkar pali zinga pakhat hi zawh a ni thep tawh a. Apartment buildings 50, golf course, swimming pool leh beach te siam zawh a ni tawh a. Nimahsela he project tum ropui tak nei hi an beisei angin thil a kal bik lo a ni. Economic leh politics lam buaina in hmasawnna a ti muang hle a. He project atan hian China in sum a thawh nasa hle a. Chinese te chu zalen takin he khawpuiah hian an lut thei a. An ram chhung apartments man to lutuk tlansanin Forest City ah hian Chinese investors hausa tak ten hmun hma an nei nasa hle a. Kum 2019 khan hmun hma neitu zinga 80% te hi Chinese an ni. Ram leilung fa Malaysian ten heng apartments man to tak hi an lei pha ve lova. A nei pha chin Chinese deuh hlir an nih takah chuan he project dodalna hi a rawn piang chhuak ta a ni. Malaysia ah sorkar a inthlak a, Prime Minister Mahathir Mohamad chuan ram dang miin Forest City ah property an neih a khap ta a, hei vang hian foreigners tam takin an chhuahsan a, property lei thar tur pawh an awm mumal lo a ni. Harsatna belhchhah tu dang chu tunlai hripui leng hi a ni a, intlawh pawh khap a ni a, hei vang hian mi thar tumah Forest City ah an lut thei lova, a awmsa tam takin an chhuahsan zawk a ni. Kum 2020 tir khan mi zanga vel chu an cheng ve a, Forest City hi mi nuaih sarih chenna tura ruahman a ni thung. Hripui len hnuah hian Forest City ah hian chenna in sawm vel chauh an la hralh niin report a ni a, helaia thawk Malaysian 10,000 zet ban an ni zui bawk a ni. Tun atan chuan sum tluk leh ding awn tam tak seng tawh mah se Forest City hi project tangkai lo tak a ni tiin kan sawi ngam a ni. Yucca Mountain Nuclear Waste Repository, US, Nuclear sawngbawlna chuang bang leh hnawmhnawk te hi mumal taka dah bo a nih loh chuan mihring tan thil hlauhawm ber pawl a ni a. Scientist ten nuclear waste dah bo nan hian lei hnuai thuk taka phum bo a tha ber tih an pawm a ni. US sorkar pawhin nuclear waste dah bo dan tur 1980 vel atang khan a buaipui tan a. 1987 khan Nevada State-a Yucca Mountain hi remchang berin an hria a, an thlang ta a ni. US-a nuclear testing site hman rim ber bul hnaiah a awm a, a chhehvelah mihring cheng an awm lo va. Yucca Mountain-ah hian meter 300-a thuk lei verh chhungah nuclear waste te phum bo an tum a ni. Hei bakah hian Yucca Mountain hi tlangkang atanga insiam a ni a. Hei hian radioactive waste te lo hip ral zel tura beisei a ni bawk. Chhan hrang hrang vang hian Yucca Mountain hi remchang berah ngai mah se, a state a cheng Nevadans ten an lo rem ti lo nasa mai. US hian state hrang hrang 34 ah nuclear reactor sites za chuang a nei a, Nevada ah hian pakhat mah a awm lo thung. Mipui aiawh an thlan chhuah Congressional Representatives te leh state mipui te ram pumpui nuclear waste paihna atan chauh an state hman an phal lo nasa hle a. Hei bakah hian a bul hnaia tuihna pakhat ti bawlhhlawh thei turah an ngai a. He tuihna hi Amargosa Valley ah luang thlain kum tam tak lo cheng tawh Native Americans te tan ber a ni. Dodal nasa hle mahse he project hi kum 2002 khan pawm a ni a, Department of Energy ten hna an chhunzawm leh ta a. Hetih lai hian Nevada hian nasa leh zualin a dodal chhunzawm ve bawk a, nuclear waste phurtu lirthei an vei vah reng dawn avangin Nevada a cheng te a ti ral khel ang a, an state tourism in a tawrh phah an hlau a ni. Nevada hi state lian a nih loh avangin dodalna kawngah hmalak an harsa hle a. Barack Obama president a nih khan he thil hi politics inbeih nan an hmang nasa hle a, Obama sorkarin kum 2010 khan he project hi a ti tawp ta a ni. Kum thum hnuah Federal Court in chhunzawm leh turin thu chhuah mah se, hmalakna lian tham hmuh tur a awm lova, tun Biden sorkar hian Yucca Mountain Nuclear Waste Project hi chhunzawm a tum loh thu a sawi tawh bawk a ni. Kum 40 hnuah Nevada State hian hnehna a chang ta a ang hle a. He Yucca Mountain project atan hian dollar tluk leh ding awn 70 zet sen ral tawh ni mah se, khawvela project tangkaina nei lo ber pawlah a chang ta a ni. Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. Kan sawi tak zingah khan eng project nge hlawhtling se i duh ber? Comment lamah min lo hrilh ve la, i thianten an hriat ve theihna turin i share dawn nia aw.